15 chang riat atanga chang sawm a chhiar ang. Chanchin tha Luka ziak bung 15 chang riat chang kua chang sawm kan chhiar rual dawn nia. Chanchin tha Luka ziak bung 15 chang riat chang kua chang sawm kan chhiar rual dawn nia. I chhiar rual ang u. Duli bo tin hmeichhia tu pawh duli sawm neiin pakhat hloh ang sela. Khawn var ha lai inphiatin a hmuh leh hma zawng tunge ngun takin zawng lo vang. Tin, a hmuh leh chuan a thiante leh a vengte a ko khawm a, Mi lawmpui rawh u, ka duli hlo kha ka hmu leh ta e, a ti thin. Ka hrilh a che u, chutiang bawkin Pathian vantirhkohte hmaah chuan misual pakhat sim chungah an lawm thin a ni. A thu kan chhiar Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Zokhawthar khawtlang huap camping chhawng 25 na zan hnihna kan zir lai atan Duli bo tih thupui hmangin Pathian thuchah kan zir dun a ni. A nuaih khat bo chu ni sela chuanin kan ui mai theih a, singa pawh ni sela ui awm tura a duli kher hi chu ui awm lo ang reng khawp a tunlai khawvel dinhmun chuan. Mahse heti hun laia duli hi chhuitute chhui dan chuan tunlai khawvela kan pawisa nen chuan nuaih tel ang a ni tih a ni. A lo hlu dawn khawp. A number lama hlut ai mahin zanina duli bo kan zirna atanga kan hriat tur pawimawh chu nuaih tel, nuaih sangkhat, nuaih za, nuaih nga tih lampang, nuaih sawm tih lampang ai mahin Juda danah tlangvalin bialnu a nei a, nupui atana a hual a nih chuan duli sawm hi thi a awrh tir thin. Tehkhin nan Tharan bialnu tur lo hual ta ang sela, a bialnu chu nupui atana duh chuan duli hlang hlak kha a thil khawm ang a, thi atan duli sawm chiah chiah a ka hausa lawm te duli 20 30 50 thil a theih loh. Duli sawm kha a thil khawm ang a, a bialnu a nupui atana a hual chu engagement atan hualna hriat nem nge nan a awrh tir dawn a ni. Tichuan, chu a bialpa chu khawiah pawh zin se, a lo haw hunah a bialnu chu a rim satliah dawn lo va, a thi duli a awrh kha a kim em tih kha a endik leh dawn. Chutiang chiah chuan monu ni mai tur pawh chu khawi lo a zin chhuahna ah a lo haw hun hunah a bialpa in a thi chu a endik leh thin dawn a ni. An pa tur chungah a rinawm em, rinawm lo vem tih kha a sawi ni tawh lovin a thi ah khan a lang fiah tawh dawn. Pawimawh em em a ni he thu hi. Ani chuan nuai sawm, nuai za aia hlu zawk chu Duli kha lo ni tlat. Zanina enge kan zirlai tur tih chuan kan man nang leh kei kan man hi nuai za nuai sangkhat tih lam ai mahin keini Duli anga bo tawh bo tih inhre tawh lo te min zawng hmutu kan Pathianin min han hmuh hi Lalpa hi a lawm em em a ni. Lalpa hming fain awm rawh se. Amen. Nuai za, nuai sang, khawvel sum leh pai aiin nang leh kei mi pakhat hi kan hlu zawk. Bawla hi Lalpa ngaiin a hlu em em a chu mi vang chuan Pathianin a fapa sawm zinga pakhat ni lo, a fapa panga zinga pakhat ni lo, a fapa mal nei chhun Lal Isua thisenin a chhandam a ni. Hallelujah. Amen. Chuan tlangval chu mopa ni mai tur chu khawi lo a zin chhuahna ta khaw lam hla taka ta a lo haw ta a. A then phei chuan an uar khawp a, an chenna in anmahni in a thlen hmain a bialnu te in a lut hmasa a an ti ni. An sawi ver ther leh lutuk a em em a. Mahse, Lianthanga pawi ni thovin ka ria, bialnu neih lai chuan an in a haw hmasa lovin a motor a dang a, motor nen pawh bialnu in a va tan mai thei. Maw la pawh ni tho ang. Bial bial nu neia vir chi zut zut Napuia nei chi an niang an ni hi thar nen hian an pathum hian an nih hmel bik. Kan chairman zir hi chu ni hmel vak lo ange lo buaipui nge. Bial nu nei te bial pa nei te hi Napuia nei chi ni lo. Kan mistri te kha an sawi kha ka nuih za khawp mai a. Tlangval pakhat kha bialnu rim rei lutuk a riah chilh ni awm a, ui ang deuhin a riah chilh rei lutuk a haw si lo va, hmel hriat ten an hmu a, I la haw miah na nge bialnu chu riah chilh ta, I la haw miah na nge tih kha tawngkam a tir chuan ka man pha lo va, a hnuan chuan ka hria an ti mak, I la haw miah na nge a nei thin ang. Bawla bial nu nei pawh hi buaipui chi a ni dawn a ni. Tichuan Mopa tur chu Monu tur inah chuan a kal ta a, a kal anga i dam em tih aia pawimawh chu a thi a la kim em? Engah nge a thi chu en dik a, a kim leh kim loh a zawh tih chuan Duli sawm a inthil tawh lo a kim lo a nih chuan pakhat chauh pawh kim lo pawh ni se la, kha monu tur khan mopa hnenah sawi lo mah se la, nang ka duh tawh lo che a tihna emaw, nang lo mi tha dang ka hmu e a tihna emaw pawh a ni thei a. Chu lovah i tan ka rinawm tawh lo, i tan ka thianghlim tawh lo, i nu ni turin ka tling tawh lo, i zin bo hlanin ka lo ui ri a ni a tihna te pawh a ni thei. An pa tur zin hlan, a zin bo hlanah midang an pa tur aia hmangaih leh duh zawk a nei nih chuan a duli pakhat kha lo dah thla daih ang a, sawi tur awm tawh lo. An fiah thiam em? Duli hi pawimawh em em a ni. Thara bialnu chuan a duli pakhat a lo dah that chuan Tharan nei duh eng ang mahsela duli pakua a nih avangin pasarih pariat chauh ni sawm a tlin tawh lo chuan an innei thei lo. Chu chu zuta dan a ni. Khir khawp. Bawlte hian chutiang chuanin a bialnu a nupui ni turin thi pakhat duli pakhat ti bo se Amah hian a zawng nasa ang mawle, a vai vir vut vut ang a, zawng hnuai kun a chung en mai ang a, a buai nasa phawt ang khawp ang. Duli pakhat hi a pawimawh em em a ni. Chutichuan Mopa tur chuan Monu tur thi awrh chu a en ang a, a thi sawm a kim lo a nih chuan engmah sawi tur awm lo, an innei thei lo tihna a ni chu dan. Chutichuan chu nula chuan a duli pakhat chu ti bo tlat mai. A hlauh ta a nih chu duli pakhat chu. Phone var a hal a, tunlai tawng chuan a phone light a ti eng a. Hmun a phiat a, chhuat a phiat fai vek a, kawmkel thleng khum hnuai nen a a vaiin a chung a hnuai a phiat vek a. A kawr ip zawng zawng kekawr ip nen a chek vek a, ip ang chi zawng zawng a bag zawng zawng nen a en dik vek a pocket zawng zawng a hmu tlat lo a ni. A zawng a chhun zan a mut dawn pawn beng sikin a ngaihtuah a, a hmu thei lo khawiah nge ka thlauh. Kei pawh nimin tang khan thil ka ti bawk a, ka rilrun ka zawng char char a, ka chhi eng ka chhi eng a, a ni ka sana hnung lam a cover te kha ka thlauh tih pawh ka hriat loh kha ka inphelh tur kha nizanah ka ka thlauh tih ka hria, ka mu tur chu ka ngaih tha lo khawiah tak thlauh ang maw, ka room ka en ka buk ka en ka zawng ka vah velna ka zawng ka thing thiarna ka zawng mi nen kan inbiakna vel te kha ka zawng. Temper ho nen kan thutna te kha ka zawng kual a tute pahnih pawh ka hrilh ngam lo. Lalpa ka sana kha singhnih man lai a ni ve a, a cover pawh pawimawh khawngaih takin extra ka nei si lo, min pe rawh aw, min hmuh sak rawh ka tia. Mak deuh maiin vawiin a thu awih takin Lalpa rawng theih tawp angin ka bawl leh a, vawiin chu nileng deuh thawhin phone pawimawh lut chhuak char char khan operator hna ang mai khanin ka thawk a, laiah pulpit kha Lalpan min pe a, kan va zawn kha ni leh mai a, pulpit min petu Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Ka sana cover ka bawk a thlauh tih pawh theihnghilh khawpin Lalpa thu ka awih a. I chinta ka seat ka rawn luah che chu kan zawng kan hawi vel a, ka zawng pawh ni lo kan hawi chu ni. Ka thutna bulah te hian chhuatah a lo tla a nih chu. Lalpa hming fem rawh se. Amen. Ka hmu chiah chu ka lawm zia mai chu duli bo ka sawi tur leh va inmil ve ka tia. Ka kalna piang kha ka zawng ka zun zunna te ka zawng ta biakinn chhung te ka zawng a ka Bethel na te ka zawng kual a. Sana ka dahna ang zawng zawng kha ka zawng kual vek a. Zaninah duli bo kan sawi nen a inmil lutuk a. Kei ka sana bo pawh ni lo a cover mai mai bo pawh ka zawng buai a nia. Duli bo hi aw monu tanah hian a zahthlak awm rinawm reng siin tihpalh avanga a duli pakhat a bo a nih pawhin an pa tur chu duh hle mahse an danah inneih a thiang lo. Kan fiah thiam em? Helai hi pawimawh. Pawisa chu miza nen an hu tih lam hi kan buai thin a, chumi aia pawimawh zawk chu duli pakhat hloh palh hian ka rinawm lo a ni tih a sawi lang a ni. Zaninah chhandamna chang tawh te kan nunah keimahnia hian kan rinawmna khawimaw lai maw duli hlut ang tluka keimahnia mi hlu Isua hi kan bosan palh thei a, i bosan a nih chuan Lalpan a chhandam tawh che nan i taksa ngeia i bosan a nih chuan chutiang mite taksa chu Lalpan a duat duh ngai lo. Lalpan engtikah mah min bosan ngai lo va, min awm chilh a, kan taksa hian Pathian hi a khat a ni. Pathian min fiam rawh se. Chutichuan a zawng a zawng ta a, a hmuh hma zawng ngun takin a zawng a ni. Ka sana cover ka zawng ang deuh khan a rilru kha lir lir a khat a ni. Bialpa la lo haw hnai tawh. Tin a hmuh leh chuan a thiante leh a vengte a ko khawm a. A han hmu leh chiah chu kei pawh ka hmu a, ka ngawihpui thei em? Ngawihpui thei lo. Pulpit ah meuh ka sana cover ka hmuh leh thu ka lawm em em avangin ka puang dar ni lawm ni. Chutiang chiah chuan he monu nu ni mai tawh tur pasal nei tawh mai tur pawhin Kawm kel thlengin an zawng vel chu a duli hloh an hmu leh chu a ngawihpui thei lo va, a thiante a sawm khawm a, a lawm thu a sawi ta a ni. A thiante ko khawm a, enge sawi ka va duh em? Mi lawmpui rawh u. Engvang nge lawmpui tura a sawi, engvang nge lawmthu sawi ruai a buatsaih? Ka duli hloh kha ka hmu leh ta e, a ti thin. Kan bona Eden bawhchhiatna avanga bo kan nih tawhna ta fapa Isua thisenin Lalpan min han hmu leh min hmutu Lalpa hi a lawm em em a ni. Lalpa hming fan rawh se. Duli in a pi a zawng tih kan hmu lo. Nang leh kei pawh mi bo kan nih engtikah mah Pathian kan zawng hmu thei lo. Nimahsela Lalpa zawkin kan bo tih a hria, kan bona hmunah ngei mai Pathianin a Fapa Isua thisenin min zawng hmu leh a ni. Hallelujah! Amen. Duli chu a pin a hmuh leh pawhin lawmna chang a hre lo, a nui khi lo. A bo tih an hre lo va, hmuh leh a ni tih pawh a hre lo. Nang leh kei pawh hi kan bo a ni tih hre lo khawpin Eden bawhchhiatna hian pa laka atangin min then a. Hremhmun tlak hma bak kan ni tih pawh hre lo khawpin kan bo va, nimahsela Isua thihna leh a tho leh nun avangin Lalpan min hmu leh ta. Hallelujah! Min han hmu leh pawh hi lawmna chang hre lo kan awm a, testimony puanna chang hre lo kan awm a, Lalpa duhzawnga nunna chang pawh hre lo kan awm. Ka bona ta Lalpan Isuain min hmu tih a dam chhuang hi Lalpa duhzawng ti tur kan ni a, Lalpa hnena lawmthu sawi mawlh mawlh tur kan ni a, lawmna chang kan hre chuang lo, a ve tur rengah kan nei a. Liandingpui leh Daduhi te singer pahnihin an sak ang khan ngaiah kan nei a ni. Thil siam tinreng te hian Lalpa i ropui zia an lantir, hringfa hian hrethiam teh reng se. Fak lo che an awm lo nge? Hringfa ten ngaiah neiin ni lo chhuak tur te hi ngaiah an nei. Ruah sur tur te hi ve tur rengah kan ngai. Mahse, mahni ruah rawn sur phei chu mak ka ti ka en kual. Keinin Sintek pahnih kem mekna ah kan nei a. Chu pawh chu kan ba Sintek kan nei hi kan lawm em em a. Van atangin ruah rawn sur a, Pathian Sintek hi va lian awm mai tih kha ka hre chhuak ta a nih chu. Lalpa hming fak in awm rawh se. Amen. Ai keini ho Sintek chu litre 20 te 10,000 te kha kan litre hi e bi i barrel vel te kha ni mai a, litre tlem te ni litre 500 vel. Kan Pathian sintek chu maw a liter a awm lo, van boruak pumpui khawvel pumpui hi lei hnuaiah pawh tui a awm a, chung lam tang pawn ruah a rawn su. Pathian sintek chu meter a awm ve lo, liter a awm ve lo, feet a awm ve lo. Pathian hming fun rawh se. Chu Pathian hnen atang chuan tlan bo tum mah la maw i bo thei dawn chuang lo. I tih luih poh leh i nat ting a ni mai. Lalpan hriat feh tir che rawh se. Duli chu a pi chuan a hmuh a lawm em em a, a en in ka ring a lo. Aw Duli, i i bo lai khan ka rilru hah teh mai nia aw. Sa pawh ka i tui thei lo, ka mu thei lo, ka mu thei lo, engmah ka ti tui lo. Ka phone en pawn ka tui lo, engmah ka tih pawh tui lo a nia, ka tawngtai Bible chhiar thlengin a tui lo a nia. Aw Duli, i va hlu em? Tunah ka hmu leh ta che, nui ve rawh a ti lo, a phut lo, engvang nge nui thei lo. Mahse, Duli bo a Duli neituin a han hmu leh che chu a lawm lutuk a, a thiante ko khawm a, Mi lawmpui rawh u, engtin nge chhunzawm ka Duli hlo kha ka hmu leh ta e a ti. Pathian mi fkem rawh se. Mi bo kan nihna ta Pathianin a hmangaih khawngaih nan Isua in min zawng a, a rawngbawltute, pastor, missionary, evangelist te, tawngtai mite, Bible chhiar mi, Thil pek, thil pek a rawngbâwl mite kal tlangin leh Kohhran te hmang te, Kohhran upa te chawki dâr hmang te pawn Lalpan hmun phiah chi hrang hrangin min phiat a, Lalpan hmun phiahin min zawng hmu a, hmun phiah a hman chu in ang lo hle mah se Lalpan min hmu hi a lawm a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Ka hrilh a che u, chutiang bawkin Pathian vantirhkohte hmaah chuan misual pakhat sim chungah an lawm thin a ni. Nichina kan chairman Ziran a sawi ang deuh khan lo tlu palh pawh ni la i ring tunah i lo pe tek palh a nih pawhin i pe tek i tlukna ata sima Lalpa i pan chuan Lalpa leh vantirhkohte khi i chungah an lawm dawn a ni. Hallelujah. Sim duh miah lova mi bo ka nih lawm ka bo hlen ang tia luhlul i chhuah a nih chuan Lalpa a lawm loh chuan i chungah Lalpa a thinrim dawn. Vantirhkohte an lawm lo a nih chuan i chungah vantirhkohte an thin a rim dawn. Chuvangin Lalpa lawmna titu nge i nih a, Lalpa thinrimna tawngbutu nge i nih dawn chi hnih chauh a awm a ni. Chuvangin zaninah nang leh kei hi Duli anga bo tawh kan ni tih hria ila, bo tih inhre lo khawpa mi bo ni tawh te hi Lalpa'n kei a chhiah hlawhtling lo hmang hian min zawng hmu leh ta. Lalpa hming fakin awm rawh se. U Hriata testimony ropui ka ti em em chu vawinia pawh a nu USA awm nen an inbia a, hei ka u nen pawh inbe rawh u tia a u hrilh leh a testimony an hrilh leh a, Ropui ka tih chu Testimony pahnihte chauh ni nan a thawm hi ring ka ti a, hriat kha a entawn tlak em em mai a, pakhat chu ti u, Eden huan i sawi kha Adama dil miah loh nupui tur a pe a, Pathian thu awih hi malsawm dumna ni tih ka hre thar a ti, Pathian hming fak ram rawh se, Pathian thu pawnah malsawmna a awm lo. Pahnih lehna chu fapa tlanbo i sawi tang khan ka inhmu chhuak a, fapa tlanbo kha tlanbo mahsela, Simin Lalpa a pan leh a insiam thar leh a kir ngam leh kha kha kei hi Lalpa lamah ka kir leh a ngai ni tih nih chu Lalpa hming fak nam rawh se. Duli anga bo tawh nang leh kei hi kan bo tih inhre lo khawpa bo tawh kan bo na hmun ata min hmutu hnena lawmna chang pawh hre lo ni mah ila Lalpa min dahna hmuna rinawm taka Duli chu thi a nihna anga thi awmna hmunah a sawm a kim chuan a tawk ang che in nang leh kei pawh Lalpa min dahna hmuna lo awm ve tawp, Lalpa min kohna hmuna kal ve tawp, Lalpa min tirhna hmuna ke pen hi zak chung chung hlau tung chung chung harsa ti tak chunga Lalpa rawng kan bawl hian Lalpa a lo hlim thin. Hallelujah! Duli anga bo tawh te kan ni a, Duli in a pi a zawng a ni lova, a pi in Duli a zawnga a hmu a, a lawm a lawm thu a sawi a, a thiante a ko khawm a, lawmna ruai a buatsaih angin leh vantirhkoh ten lawmthu sim mi pakhat sim chunga lawmna an nei angin Nang leh ka hi vawiini ah kan ring ta nunna a nuna Lalpa kan tlan bosanna ta sima Lalpa lama kan kir chuan vantirhkoh te leh kan Pathian khi kan chungah a lawm dawn a ni. Kan chungah Lalpa a lawm chuan malsawmna kan dawn tur hi tumah in min dal thei lo. Hallelujah! Chuvangin duli bo angin bo tawh mah ila Lalpan a fapa Isua thisenin min hmu tawh a, khawiah nge min hmuh? Kraws-a Isua avangin Lalpan min hmu a ni. Hallelujah! Kan hming nunna buah ziak a ni tawh a, bo nawn i tum lovang u. Ka bo law law ang tia bo tum tlat, ar biru anga biru tlat, mahni midang hmuh loh vanga biru emaw ti tlat hi a awm thei a. Ar chu biru mahsela miin an hmu tho tho, mihringin kan hmu tho tho a ni. Amahin midang hmuh loh vangin min hmu lo emaw a ti thin. A kawm kil te a thil kan tih pawh a thim tham lai an ti, room a kan tih, ek in a kan tih khawiah pawh tiin Lalpa mit hi tuman kan hliah thei lo. Kan tlan bo hlen thei dawn lo. Tlan bo lui reng reng Lalpan a vuak fung nen a um zui a, a thu awitu te erawh chu a malsawmna nen a um zui thin. Lalpa hming fakin awm rawh se. Duli bo anga kan bo na ta, Fapa Isua thisena min zawng hmutu kan Pathian ropui nana nung ngamtu, bo kan nihna ta min hmu lehtu, Pathian faktu leh ka bo a ni tih kan inhriatna ta Lalpa pantu sim a Lalpa hnena kir leh ngamtu kan lo nei theuh theih nan he Duli bo thu hmang hian Lalpan a kan zavai hnenah a tharin a thu hmal min sawm sak rawh se. Amen.